June ni som nila peruk sang nila som nila pali anih. July ni khat sang nila som ni palia Wimbledon Championship lom tour tan hian qualifying competition nei anih thina Wimbledon tan hian Wimbledon qualifying competition tepo tin an lawin tari helai muna hian khovela top 10 chin tepo an lawin compete thina ni chu vai ni hian ka endona ka voi khat kal tur ania he mun hi amai ro chu Wimbledon na te voi tam tak kan local to a khuina te kan local to chu wang chu ka mi kwal tuk lo tura ka nga ya ka the ang karon cover dona tin kum danga te helaya mitam tak kalve du ten lo omani po in he ka video en chemical tlang hian akal dan turte amudu tana akal dan te in Sylvia na thatak nin ka sia chu wang chuan hei hi karon coverania Wimbledon angin ahar sa velova a olsam em.a tin match hi Grandslam ani lo vangin best of 3 ania Hmeichia chu Grandslam po best of 3 tho Mipa ro chu best of 5 ani thung thina Grandslam amar chu hemuna hian best of 3 ani chuta chuan qualifying for the Wimbledon ti kha ania hian thei to pin Hmeichia ho le Mipa ho po khan an lo be chin ani Wimbledon in khel tur hian na mai lo zia ta hian ati chiang em.a abik takin vainia hian David Goffin kha Belgium ania top player top 10 a khanin world number 7 kha rank kai thin ni tin Richard Gasquet te phei chu rank 3 te han kai hial mana chutiang khop chu adin munania hedai hian compete an lo nei ve mek ani chutiang chu ani a mun hi anuam viawa azau boka te chuan ka thei ang karon kovara in lo clear don nia chuan he muna hian eile inte hei puan in a hian achol hadam theya table anda veka ti hian an thua adu piang te eile in nan va ei theya asira hian eile in zorna thei tuite ti khan chi rang a oma chuan a ground chim hi azawa player mudu tan phei chuan a olsam em ani Wimbledon ero chu Grandslam ani wangin thil har sa ni a ground ticket changtur po khan naktuk en khel tu ni se vo in tlai tanga kanin queue zan khwa in anria chila puan bu tenen anmut chila anria chila ni chu tiang khop chuan Wimbledon hi chu a har sa a ticket te lei mai tur om ve lawani chowang chuan Wimbledon ni lawa hetiang ang huna hian heng qualifying competition an nei na muna hian reng nei thatak tak te anin khel ve wangin amudu tan chuan he muna hian man plom zawk le olsam zawk in akal thei ni ti kha ka soidu a amar chu Wimbledon ro chu eng ang point hausa ila kan hausak na in kha ticket kha mi ten an zor an kal le du lo na an zor ang chi kha ani lo chuan lei tur om lo black in an zuar mang si lova chuan chuan le ya har em ani ti kha kan soidu a ground ticket ringot po so yang khan riat chilanga ya thil har sa em ani amara chu WTA te ATP te chu thil olsam takani ahar salave ti kha kan soidu ani ole bultanga top train in lo clear don ne tennis lama tuite kan om takin karon tia karon da ani min lo sathiam don nia chuan kalkuala aram chang karon la kuala Great Britain te USA te khan ram sang Canada France Brazil khatiang khan in Belgium te in khel France te kan endon ani chunga chu khatiang ang karon ko para in ball boy te po an che thakop mai kang te po ka ball boy ni tur khan discipline aturu tu an ro po tha a tin discipline po an nei try me mani ti kha in lo envek don nia
ticket kan le don hian ground ticket chau an han ti khan ground ticket a khan in center code te code number 1 te 2 te 3 te khata khan a en thei lo ani maya amai ro chu hemi ground ticket kan ti tuna kan muang chi yang hi code number 10 code number 12 code number 18 a code number 5 7 8 nan khatyang chho zong kha ta khan in khel thiam tak kho ni top 10 chin te po khan in khel ve thawani chung te wang chuan award tho ti lai kha ka soi du chu wang chuan mi zan ko kwan in line thin hi award lu to kani amun calcium shimte atmosphere anoma achung boruak anoma mi pui le khating restaurant vel angtele anthil tire reng an le an chavel kha mu anoma ti a lo ting ani ti ila ka soi thiam dan an mering ka hria nuam tilawin kanom ngai lo nuam kan tiklang thin ami pui shim kha an smarta an mu nom thin ani ti lai te kha kan tar lang zeu teng nice Go! Up. Hian and training na and practice anu hama pani al samlut tuklai cha Wimbledon ngani lova lama soan khel ngal mai ni wheelchair rotana anda ti that sia chat hian tennis alna pot te hian tian anda chau thapani van try wheelchair mangte andu sakzia kha hei kran dalan na nia helai munte hi wheelchair ho mangte ta na an han thut na tur le an enve na tur khan an han siam sakzel hi an tiro pui tak zet ani ti lai kha kan tar lang le lok ani
Mizoram mun tam taka kan lati lo thilte ani thaya heng te hi ti atana kan bengwar kan siat atana thil poimo tak nin ka sia a chan chu wheelchair mang te po kanom via in khel te pon en cha kang concert te pon en cha kanga in khom te pon cha kang kang ho tan khan an kal na tur wheelchair a an lu na tur kha kan ti sak ve kha kan ti mak mo ni ti lai kha kan soi lang du ani e kalome lum kho me so ten Great Britain lam solam sa France Advantage day. balls boy ho hi an munom an chatra an discipline tra mai chu wang chuan balls boy pakhat kha karon tilang big dona in lo en don nia heile
kabula hian David Coffin Belgium player Khovela rank number 7 ania elai nameplate thika zu focus kha alo ni chi mai sia kalom khop maya tlemin ei kabula omani ti kha kan proof nine karon la a ti chuan tha kan lak pui tangal nge nge ani a fel khop mai le ngala an hi in kel thiam te ani lo en ro David Coffin ti khan en ula ain khel a mu nom khop mai thiam takani kwa lumsia degree kha somthum lai kai ni in kashia te chuan ke po chuan in turte kala a elai puan in a hian ka cholta puan ina ka cholla hian screen cover en kha screen lian a khan anin khel khan lo play reng maya amu nom khop mai thu chungin ha dam takin ain dutan en ve thei thawa tin hei pon lama break ten an lo kalin tiang chuan restaurant lama an kalta a player ho chol na mun te ti khan mun rang rang kha engkim mai khan lo draw mana fel fight takania wangin akala te tan po a ha dam thlakin anom em ani arrangement hi engkim hi afu fel 5 fekani ti ila adikin kashia amun anom em wangin pon te hei tian karon selfie pui ani in mulo ka lau thina move tura ka du cheu wangin kan tilui ram thin ani ti kha kan soi le du boka tin min la subscribe lo in lo omani chon khong ai takin min lo subscribe ula min ka video Wimbledon te po e karon ti don ani khata te khan Wimbledon center ko ta te kan han kalanga chung te po chu karon dalanga min lo khir sak vek don ne tu na exercise la lai te Hmeichia British ania adni po kha atum pui ne chhozel ri ani lo mom khop mai ola khati jong kha tun truma Wimbledon qualifying competition ka en karon da thei ta chulo ni le ta a ni khat July thla hian Monday a khian Wimbledon a kan kal to dona chuta chuan tam tak ron da lan karon tum le dona min lo thlir sak le anga kan video te min lo hlut sak thina in zawai chunga lom thu ka soya min la subscribe lo bin chuan khong ai takin min lo subscribe ula bell button kha lo met nge ula te chuan notification lo muzel don nia tun tan chuan bye bye vek ule next video a kanin mule vek don nia